Althan vela chopstick. Oi oi oi. Chhuk thla dawn a ni. Nal sia maw? Aw thim tawh bawk si nal bawk si lo la tang siu siu mai duai chuan kan tlai hret a nih hi umm tang chap phiat zeuh zeuh la maw na lo te tin phiat zeuh zeuh la thim tawh. Nuam ve Rock classes ve Aw Aizawl lang ruih mai chuan thlang lamah hian umm khu ailawng hnuai cham duai mai a khu lai khu tlawng a nia chuan hei heti hian khi a mawi em em mai a ni chuan tunah hian hei a rawn tlan chho dawn a ti hian naute ho khu lai khuan an awm a a rawn chho dawn a ni aw aw an chho ve dawn e hian Hopi à a va han mawi em khawngaih kha rawn chho thei tawh a la tang ta ku khai nuam hle mai a hei hi a nalh ve ṭek kha a khu ta khu la tang a ke khu ti ruh lutuk a mawn le a ke a hei nalh zak zak tak a ni. A va den ve lai a den hle a ni. Hei a bike a nia a per khawp mai chuan ka side tur ka tent kaihna tur an sam fai veng a tent kan inkaih fel anga tichuan hei hi bike ah chuanin tawn ve zel loh chuanin ti hian ah hei kan naute an inkaih sang sang kaih deuh a an kaih veng a maw. Sam a hei ka sam ka sam ve lo mai a chhuahna lai te hi ka sam anga tawng sam peih deuh lo mai a. Sama tiang ka tih mai loh chuan ka GoPro battery ka lo charge full mang hlawm lo a hei GoPro ah chuan memory ka ngah mahse tingin a awm tawh lo tihian an sam suak suak mai a ni hei Lalfelan a kaih bawk a ah umm chuan a heng keiin ka kaih bawk ang a tihian aw. Ka ten ka zu lang e. Phone stand pawh ka keng lo kei chu engmah. Hei Ailawng hi an ti tha khawp mai tui an lo la tah hian camping site ah hian tui sintex in lo haw tur tur mai a tui hi kan huphurh ber a nia tui a awm loh chuan khutah kan riak ang tih kha kan nia mahse hei thli hi a rawn thawh veih chuanin kan chak lo ve khawp ang chaw Aizawl a lang ut a ah dangdai ve hrim hrim alawm le tawh fur lai. Tun ang hun laia heng lai han riah te kha chu ruah hi tam tur a ngaih a ni a, chanchin thar velah pawh thli pawh tel thei in hmunah a ding a, mahse tiang kan awm phawt ang, an ti phawt ang a zanah thli te na ta lutuk a, ten te min len dawn a nih chuanin tih dan dan te pawh kan ngaihtuah ang a, tunah rih chuan a la nuam viau e. Aw ai a pum khan ka lei a a englo a daih si lo va A thla ve kha hian mah dau la mai lo. Aw ti hian hei ar an lo chan a saw VB ten thing changel hnain hmuh chuan rawn la tel ro aw khulai kawng pahnih chauh ka zu hmu a kawrah khuan A nal bawk si a ka light a rawn law vek bawk si ngaw karah chuan light a eng mawh khawp mai. A hei hi ka hmang a maw mahse hei a ui awm tawh hei hi zanah emergency ah dah ngai umm a thin a la awm ang a khan sai sat bung thla hmawk rawh arsa sei sak chu an hneh khawp mai chuan arsa hi kan kang anga kan thil ken ang ang khan chuan chaw kan chhum leh dawn a ni mi mah vur ramah an riak alawm le nge mawn le a meat kha a buang e aw. Hian kan sal a aw tilai saw saw Aizawl a nia Aizawl Aizawl nalh khawp mai chuan khawl a thei a track a la tla zuai zuai bawk a khawchhak lamah hian ruah tam tura tih a ni a weather ah chuan helam Aizawl lampang hi eng nge hei he lampang zel hi ruah a tam a chuan tun tumah bik hian chuan he lampang Aizawl. Thlang lampang hi ruah tam lo tur a ngaih a nia. Mahse thli chu na ve reuh khawp mai a, ka ri deuh vuk vuk reng mai a ni. Kan tent hi zan dar hnih velin min phawh sak anga kan inthut bet tang tang tih chu hlauhawm khawp mai. Umm eng pawh ni se ah ti zel phawt ang aw. Hei kan hem anga hei kan pang Kawt dawk ang tih zawk rawh. A va han tui tawt em sawr sawr. Bel pakhat pawh ka keng tho si. E bel pakhat chuan hei hei hian a lian em? Lian lo. Te. A hei tawk tawk. Ai A kan zawkna kha chaw zawk a kha tah chuan kan chhum mai dawn nge ni ang te ka lo ti. Chaw chu ka pai tho a keimah khan tlem mahse tam vak lo a. Chhum tur pawh ka pai tho. Tihian hei. Zingah te pawh bar zuai zuai. Ril ṭam a awm thei a. Khatia ti nga hem tian han ti pawp la maw chem khan. A ti tawh lo ang tete a ti tawh. Sorry sorry sorry. In lo hre lo ṭhin a. Kha kha polythene ah lo dah chhuak ula. Sa hi maw? Aw. Polythene ah khan dah chhuak zawk ula kha. Polythene hi Maw? Aw tah hian mix nghal ula mai lo. Pian hi keng kan awm lo ang a. Lai dawn. Tel te kan chhuan hmui ve zeuh lo hi. Tui dawn em boss? Mix nghal dawn mi tel kha mix nghal pawp la ni lo. Nghal pawp la ni lo. Ar hi ma thang thu lawm. Mi pai ni lo mi. I ti luai luai mai teh ngawt hian maw? Pa an ni lo mi. In kut kha fai chuan kha khawi ani chuan in kut a fai em? Samuel fai ang. Kei chu fai lo. Tetea a te bai a fai. Chu ten te ka han kaih a, ramhnuaiah hna te ka zu zawng a. Umm hei a bal ngang mai. Va in daih lo ve. La tui lo mah la bel ah khian tui dah chi a ni a pawh ni lo. Kuting ka ti tawp dawn i i tih lovin fatu kut a tenawm ngai lo. A sil fai leh phawt. Ka nupui duh takin min fai a nia hei hi. Thil hi hian a rawn haw leh mai rawh u a sur nasa em mai tia min ngaihtuah lutuk a. Met rawh le kha kha le. Mahse mipa in kan tum tawh si a. Min ngaihtuah viau vang. Oh, bawk chu tia bawl to. A tawngtai phah viau vang. Mahse Pathian zara eng em kan ti lovang. Mi pawh vur karah tunah mi pawh grenade karah maw an jet fighter thlawk hnuaiah tiang an awm a keini helai tlangah tlang hahdam lutukah tawngtai turin kan kal a. Nge min lo ngaihtuah em em. Workshop retreat kan nei dawn kan intuai thar dawn a ni. Heng ho te pawh Hau tak awm. Kan piang thar kan piang thar dawn aw. Ele liture kha rawn ro le. Eh liture ngai mi. Ai a al thei lo hi. Fian khat ah hian ka a kem aw. Al ve thei kho. Keng. Eh ka bag ah ka khung a nih hi. Chest bag ah te fian ak tup. Mahse ka dah lut hi. Bag ah bag ah i khung. Lai khin ka keng alawm. Hei a lighter hi chhe tawh a. Workshop ah workshop ah kan hmang nasa lutuk tawh a. Zial zu ho kha. Heng hi zial zu ho tangkai hun. Heng hi heng pawh hi dah fel ngan dawn. Lighter ka ak chhuak lo. Chuan hei helmet te hi a ut ang e. Kha. Kha hei Ka keng. Ui. Hetah hian lo awm phawt teh. Hei hom. Aw kha tian vek mai ang aw. Aw vawm vawm phei mai rawh. An te bawih. I kut a bal a la fai a bal a la bal em. Fai tawh em. Umm. Leh rawh le. Leh kher ngai mi. Eh, te a. He lampang zawk hi block rawh thlang lampang zawk hi. Sir han dan leh la. Mai rawh mai rawh te bawih. Nuai nuai ka nok nok che le. Tu mai chin te min te. Se thi sung. Han rem kual leh mai rawh. Khawi lian pui pui pawh awm ta sawn amah chuan a ni. Tawk tawk. Han tawk tawk. Chalai tawk. Chalai bat. Eng ang? Min va lar hi chak tawh che ni. Ka kap dawn aw. Aizawl ania Champhai lampang hi chu weather a dik a ni ka ring a kawl a phe zak zak mai a hian helam pawh a la thei a ruah sur lo nih chuan a nuam dawn a ni mahse ruah sur a nih erawh chuanin a hrehawm ve phian thei a aw pvb a inbual a ailawng tlangah fur line inbual mawl hmuar a nih hi ka inbual dawn lo reng reng hei ka bike pawh ka bike hi ahh electric electrical line ah hian dik lo eng emaw ni a awm a error chuan carburetor pawh hi dik lo em em mai a tih that ngai a awm ve nual tun hi ka first ride na ang a ni mai a champhai race a kan ken bak kha chu a la dik hlei thei lo a ni duhthusam in tui tuina len atang khan a chiang lo a tui tui khan chuan len lo se chu chiang tur a ni a dik thei tep a hei v b a sexy khawp mai umm chuan tah hian hei ahh mai kan chhem a chuan hei arsa kan kang tawh a chuan tunah hian chaw kan chhuang dawn a arsa kha suan ro le paite le aw in tih tur chiah chiah hi ka rawn sawi thin a a chhin daih ula Chaw kha chhuang leh ula chaw kha chhuang leh ral a tui chu tlem leih belh a ngai mai thei a ni. Kinah ei dawnah chuang thla leh zawng a. A hei zawk hi lo. Chaw maw. Duh tawk phawt ang hei zan lamah chuan zingah khua mawi dawn si a video a thui lutuk ang aw. Zan lamah chuan a hmuh tawi thei em mai. Tah hian tent kan dah a kan tent ho khi an la ve leh hrim hrim ang a hei hi bia sexy khawp mai a chuan tah hianin tent tihian ah hei hrisela tent a ni hei hi chuan hei tihian a ni awm ang a chuan tah hian kei pih perah hian ka riak dawn a chuan hei tah hian v b a ni ang a an chhin kaih parh tha hlawm khawp mai chuan. Umm tlangah khianin a mawi mai thei a ni kan lawn chho chin ange helai tlang hi zanah umm a nuam a ni dik taka sawi chuan maw nichin kan thlen hlim khan chuan ṭek te a tla nasa lutuk a tlang a chhip a awm kha a nuam lutuk lo a nakinah pawh kan hriat tur chu tlang. Tlangah hianin trek tlak lai te thli tleh lai te chuanin lawh awm loh tur a nia hei tlangah hianin ten kaih ang un tia mahse tlangah hian chuan kaih vei na chu kan ten kha kan inkaih nghet hman lo vang bungrua delh beh char char a ngai dawn a ni sawlai khampukah sawn ka riak chak lutuk a mahse thli na dawn sia umm engmah a lak theih loh. Khawdur in a hliah vel vek a tunah hian a thaw em em mai bawk a engmah hi a lak tak tak theih loh a ni tihian Aizawl erawh chu a hawi hle a ni tih kha kan rawn report lawk a nih chu. Awle khulai khu kan awmna kha a ni hei a nuam viau Ailawng tlang riak tawh thin chuan in hriang a fur a han rih hi a dangdai ve hrim hrim a ral khaw ro ah chuan an riak mai a fur thli tleh lai leh eng emaw lai a han rih hi a nuam ve a nal lutuk nal lutuk nal lutuk nal lutuk nal lutuk aw hian chaw kan ei dawn a tunah hian dar dar engzat tunah dar engzat maw riat leh nga li nia chaw kan ei dawn chaw chhum a zing Aizawl a bo leh vek tawh tunah rih chuan chhum hi rawn zing leh a ramhuai pawh rawn inlar tep tawh a ni Lalfela leh te bawi hian an digest thei vak lo ramhuai chu maw. Backpacker san light tha tawk a nei a ka lei ve dawn light hi a hrim hrim in Mizo pa chuan nei ngei ngei tur ni zan thil eng emaw ah pawh maw aw na tha deuh ka nei a mawm tha khawp mai hi chu Kan ei ang kan ei lai chu kan dah lo ang tripod ka keng lo hian tawk mai kan ei tih kha lo hria ula maw. Dar sawm leh nga nga a nia hei mu dawn tawh a ni ah ka sin pei ngem aw ka ti sin tur hi maw hei hi ka thawmhnaw zarna tur a awm a umm engmah ka zar lo a ih nichin khan tent ka hawng zeuh a rannung vai mi te an rawn lut hman alawm. Lamto hi ram an riak ngai lo a an mu tlem a nih ka ring an thawm hi ni zan atang hnuah. Khai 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 a ka han mut tui teh reng ni hi lal fel a nia hei hi video nia saw vel chu kan ni a van nuam fe boruak chu. VV pheikhawk per pur chu Hei là cái ẩm lên tồi chứ hei a fel a bike nia nalh khawp mai a inhmeh khawp mai chuan hei te hian hei ka tent a nia ka mu tui khawp mai maw ni chhuak a mawi dawn saw khua ni rawn lang tan a. Heta khi lusai chep ṭan a ni tunah hianin lungphun a awm a umm hei eng eng emaw ni a inziak a lo chhiar mai lo ka chhiar peih lo zingah hian tlangah khian kan han vlog ang a thla te kan han la dawn a ni. Chuan thingpui sen kan in phawt ang ka naute ho hi an mu tui khawp mai a ni zan ah an mu tui an mu tui nge tui lo pawh ka hre lo an beng chheng khawp mai a hei thingpui sen riak chhuak ka hriat tawh zawng zawng ah chuan an mu tlem ber a ka hmai kan thih lawk ang e aw kha kha tha zawk Ê, khupa i mu tui maw zan ah dar hnih vel a insawn alawm aw a insawn ka hria a vak vaiin ka hria. Chu chuan lawm min ti tawng vai. Chhuak a ni zan a. Rannung a rawn hruai, rannung a rawn hruai chho lo. Rannung a dah chu a fel a bula. Zanreiah, zanreiah ten hawn tawh tur ni hleinem. E ka raincoat te ka dah lut a maw ka ti. Bike pawh. Tikhan vlog chu nakinah a tlaiah hian kan chho ngan vlog ang thingpui ka in phawt dawn a um hei tihian tah hian cowboy chu a pu te in bulah sakawr a dah thin a saloon bulah sakawr a dah thin an tih ang deuh khan maw berh khawp mai. Chuan hei plug te hi ka thlak a ngai plug cap te hi a haw vel eh hei hi chu full servicing neih a ngai lo phiat khuar leh ta duk mai umm mahse la nia mu tlem in ka hria hei hi a chuan naute u. Eng ilo ei turin nei e. Zinga ei tur an siam leh dawn. Hian tiang hi kel bah an an tia. Damdawi te an ti leh tawh a. Mizo hian chuan damdawi hi kan ngah khawp a. Kan ram hi a hausa nge damdawi hi phuahchawp kan ngah pawh ka hre lo. Zanah khan nal khawp mai helai hi maw ai chu bike in kan tlan chho anga haw dawnah thla kan la zuai ang a chuan hei helaia cable bridge pawh kha a chhe vek tawh a umm hian tlang kan chuan ang. Tada! Salungdar Lungdar a nia Salungdar Chuan hei heng lai hi lo an nei nasa a khum Nikum khan a kang a kha kha an hreng nge ka hre lo a. Tihian drone a ni mai hei sawl pawh chuan he helai hi hei kan camping site a nia hian lua han zoom theih ka duh vangin hei tlai hian lung. Lungphun a awm a hei chu hmanah kan la tawh a umm. Khu khu lai khu Riak an awm a ni an ri lak lo mai helai tlang khi lai khianin sai nun ang deuh kha khi miliam ah hian a awm a chuan heti rawng hianin reiek tlak hi a kal thei a khat chuan an kal mai thei chuan helai lui kawr saw khan zawh tawh a ni. Hmanah helai lui kawr saw maw pial tep vek a nia saw saw kan zawh thla tawh a kan bo hrep tawh a ni chulaiah chuan hemi rei em luiah hian kan chhuk thla a hemi chhuk thla hi kawr vek a nia kan chhuk thla tah chuanin kaikuang kan zu man a hetah khan kan zu bo hrep a chuan. Kan kal dana khaw aw sawn kuari atang chuan kan chhuk thla tawp a sawng lai lui zai thla saw kan zawh thla ve ringawt a thui lutuk a a lui zu thleng tur khan a lui saw chheng chhe sia pial hlep leh rung lian pui pui kha ania chuan lui kawr kan thleng a haw dan tur kan ngaihtuah leh nghal a ngai a kan thleng a chuan thui lo te kan zawh thla a helama haw ta lo khan. He lamah hian kan haw ta tih hian umm hemi rei ek leh englo inkarah hian kan chhuak chho a motor in kan inlam tir kan chau lutuk a maw helai te khan hawn a lo zawng ta ila chu khu feh kawng tha pangai ah khawn kan haw thei mai thei mahse a rei ve tawh a umm ka nupui neih hma a nih chu maw tlangval lai umm helai hian hei. Tlangval mawi tak tak a awm a tlangval laia ka tal ve na thin mual a nia heng lai tlang dung hi a nuam ve thin khawp mai an hnathawh na hmun thin a nia hianin kan awm ve thin a tunah ka fanu te ber kum 13 a nia a upa ber chu han ngaihtuah lah rei ve tawh pakhat maw vel chu a ni aw pukah sawn kan lut chhin ang aw. Aw pi puk ah lut ila puk ah nal lo ang chuan Eklovia car box bul a tel rawh a ti hei lusai a ah so ah National High Road aw saw saw Eklovia sikul ania. Chuan a chhak deuh a saw saw kawngpui highway kawng awm riai riai saw kan hmu thei ang a saw saw tuna national highway ah helai hi saw saw national highway tur ania umm tunah hianin kawng hi an rawn sairang atang hianin a rawn kal dawn a helai hian mualungthu a chhuak anga lunglei rawt a pawh dawn a ni mualungthu chu saw saw lai sawn ania a sawn a pawh phei dawn a. Chutiang chu a ni. Aṭang hian Aizawl bypass road leh chhuah lamah hian a awm ve leh dawn a. Sairang aṭangin motor lian zawng zawng kha he lamah hian Aizawla an load loh tur chuan lut phei vek ang a. Tichuan chhim tawpah lawng chawlhna hmun a awm ang a, a kiap lawng chawlhna te an tih kha maw? A sawi lawkna, hrilh lawkna eng eng emaw te hi chu thleng dik te hi chu a awm chho dawn te pawn a hriat a chutiang vel chu ni e kan ram dinhmun hi maw chuan chuan thli hi a nang reng khawp mai a ehh heta tang hianin la peih dawn seng chuanin en lova han kal leh kal a chak a kei chu ehh reiek road lamah hian maw. Tiang vel chu a ni tah hianin puk a awm a he puk hi enge hming an tih kha aww umm hei caption ah hian ka rawn dang aw hei puk hming hi ka hre mai tawh lo a a nal khawp mai a chapal nena kal ka ni mahse riding boot nena kal lai chuanin a zir hrim hrim ka kal dawn tho a ni he puk ah hian maw. Ngai hi mi inthlawh hma an nei a hei ti hian nikum kang kha an hring niin ka hria a tah hianin a hma khanin kan kal tawh a heng hi kan naute kalna hnu nge sahnu nge sahnu chu awm ka ring chiah lo kan naute hi an lo han kal tawh a ni maithei. Ni hi an dam ve ang reng a ah hei hian puk mawi tak hian a lo awm a helai a riah hi nia ka chak ber chu ni mahse a awih dawn a helai han rih hi chu a nuam ve riau maithei an helai hianin a chhuah chhoh theih bawkin ka hria. Raih raih khawp mai helai pawh hi maw. khi a zau deuh a nia aw thlam a awm a. Sava hram chuan nun a va han ti zang kha nun a ti hlim hle mai heng lai ram ngo te hi a theih hram hram chuan an thiat lo thei la chu a va han duhawm em ve aw heng kan ram ngaw kan thiah hian sik leh sa thlengin a nghawng a climate te a extreme ta em em a. Furah ruah tui kan duh ai tam muang changa tlem tlem a kan dawn thin a kha vawi khatah kan dawn phah ta vak thin a ni ramngaw kan tih che reuh na hian maw tichuan hianin ih hnim hring te kan tih che reuh a hetiang a kan tih hian ih. A hei a kalna hnu kha nia kan climate kan sik leh sa hi nasa takin a ti danglam a chuan ah mihring zingah ramsa rannung tam tak kha an rawn inlar phah ta thin a ni chuan mihring tana hnawk lo mahni awmna hmuna awm mai thin a kha ah ramsa hnawk ramsa hlauhawm ramsa chim awm tih khanin an lo hriat phah ta thin a ni chu chu ramngaw tina kan suasam a kan tih na hianin a hring chhuak a ni chuvang chuanin huan nge huan nghet lo ram hi kan neih hi kan inzirtir a ngai nasa ka ti khawp mai a umm. A kum tin kan nei a a kum leh ah a hnim leh mai lawm te kan ti thin a mahse han en teh u ngaw saw maw sawng lai ngaw zawng zawng saw lo kan nei avanga sawtiang a bua ta saw a ni a bua chak em em mai a khing lai khi vat hian kan vat kan vat a nih chuan nakin lawkah chuan hnim to theih lohna hmun khaw ro ah kan siam thei dawn a ni thing lian pui pui leh thing upa tak tak a awm hian. Kan ram environment a vawng tha a kan climate engkim a inthleng dan tur leh inthlak dan tur angin a inthlak a chu chuanin ahh ram a ti hrisel a a ti nuam bawk tih kha kan sawi tel duh bawk a nih chu amaherawhchu ti lo thei lovin kan awm si a rih a kan ram kan harh chhuah meuh chuan tiang kawnga kan fin chhuah meuh chuan a tlai lutuk ang tih hi hlauhawm tak a ni. Umm chu ramngaw humhalh chungchang kan sawi ve duh a nih chu thingtlang pa thingtlang lo nei ei zawng thin ka nia mahse chutah chuanin ah leilet phaizawl leh huan phaizawl kan neih ang te kan hman tangkai thiam a tlang ram pang per awi te pawh terrace anga kan siam a kum tin a hmun ngaia lo neih kan zir angai. Ramngaw hran hran vera tiang a ti lo hian chutiang tur chuan sorkar an pawimawh a mi rethei te te lo nei mi tena terrace an siam theih loh laiin terrace siam sak tu sorkar kan mamawh a ni chutiang ang te chu kan nei a terrace te kan siam a ling road tha te kan nei nih chuan ramngaw hran hran ver lo hian hmun ngaiah lo te kan nei anga huan ram nghet kan nei anga tichuan kan ram hi nuam deuhin kan siam thei ang tih kha ah kan sawi tel leh lawk a nih chu hei a hmun hma pawh kan enkawl fai ta viau e amaherawh chu sarang leh bottle eng eng emawni chu han chhar a han hal tur a tam khawp mai hei heng laiah te pawh hian bottle ruak hal tak mai loh hetia hnutchhiah a kalsan tak hi a tam khawp mai a heng hi. Tunah rih chuan han hal vak ngaihna awm lo hmun a hnawng lutuk a amaherawh chu kan ken apiang hi hei bike te kan keng a petrol nen halin tikhan han kalsan thei ta ila tha lah chuanin mei te a lo kan a hlauhawm a theihtawpin kan hmun hma te kan vawn fai hram hram hi kan tih tur a ni tih kha kan sawi tel leh duh bawk a nih chu kan hmun hma kan cheng vawng a kan tih fai hian a nuam hei pawh favang khuan rawn leng a rawn veng chho ang a. Fur khaw thiang a rawn leng a mi tam takin helai hmun hi kan tlawh leh duh dawn a kan hmel mawina tur a ni tih kha hre thar leh ta ila thawm e bawlhhlawh khi theih theih kan paih dawn ni.